M story channel ka lo lom le chewa min la subscribe lo ten kho ngaya mi lo subscribe le turin karon ngin le ma sa chewani e mi thin chia chuan in hauna chok thawa mi thluak nem ero chuan in hauna ti re Chhingkhual di Ziaktu Zonunsangi ka thom no suk lai tleu pa chuan khosik po om to hleinem tukin pon har thalu tuk to lom angai tom to lo tia ka chan chuan aron hoi pheya ma se dam doi eitir lai kha chu pe zo fe kang che adam ti wang kha ni lo chol tir mai mai nge an chu ang chu pek zo tur na chok na te ni lo chuan atilia ke ma ai pon je shona chu angai to azok to ole ti zui sapin ka thil ti lai po chu ka zo thuak ti ti to cho hi chuang to em ati pa chuan chobel chu a hong rak raka chuang lo ka zo trep ka ron tiang ala ma thawa ti chuan ka chang zui wata in suk lai kha zo lo lo ro cho me siam wa ka ngai chuang lowa cho chum cha ni thawa ka lo ti mayang ati chuan ka hnel zui ta bik lawa bol in hi kan chauka omna lama omani wangin chauka lama chitla mu theya pon lama ti ti po a hriat viau in be zui to lo chuan kan ti lai ve ve chu kan ti tamial miala rei lawa ka in suk po chu ka zo ngal wata suk sa zar tur chuan pon lama chuan ka in pom chuak le a spin ro sa zar tur ka ni boka a ro har chu ka ring lo ni la chu jinga tangin akang tha em ema ni zan ngai to chuan ma ka ni khwa chiat tlang ka rin nen leika pui bana ka pa in thir zai a ton phaya chuan thomno chu ka zara aleng lo chin ho jong chu kan kot zol sir tlang bana chuan ka zar tamal mala asir pal in hunga te chuan moza vel te chu kabang tel bok in chung lampana in her ka tum chi atia karwar kanin kot lampana ron tlan phei chu ka lo en renga alo tlan nei zel chuan driver seat lo lama jeshona te pu tu in poma tho wang chu ka wa mua a khal tu le anei tu po chu tu dang an ni lo jeshona pa em kha ni ma se eng ti tia ron in phur hong en ni le ti chu ka ngai to a ni zan wang te kha ani mayangem ka kol tlang thei si lawa ka fa pa in game sa khel zo khan athi zui maksia ti te chuan ka in zo ta motor atanga an lo chwarwal chuan kalam panin ka fa pa chu atlanin a ron tlan phei ngala phim khur ro jeshona hnunga lo zui mek tu lian sang puya nen chuan kan lo ti rual thot ani la chuan abeng khon lo apu apa anu bula tu thleng ma sa sa khek roi roi pa chuan ala ti tak deuh dewa boite i tlunge apu chuan hnunglama tangin alo ti vele bok kabula lo thlen chuan kamal puya chuan aron ko bek chuta yes kachak ti pa chuan tho kala zui ngal hloi hloya min chho en pa chuan anu tho sek sek pa chuan kachak ti ro atilia tong pu atong tha hlei theilo a ha ni kapom kang ngal wata jason i ha tong tori su hadam phodro ti chon ka shil ngal zat anunga lo zui tu apu le lian sang pu po an ron thleng chop chil ve ngala kapa chuan thing se mem chu polythene chuan ron khaya an pu tu chuan an char nem khop mai polythene te ber dot tu chan ve ve lani kaloma atle ber don ti po ka sia kano pan lai khan kan chan te nen thing se mim tla char tu ringot khan jingma taka kan tho thina polythene lian tok tak hi kan hanak chuaka kalpuiten min thlen khal lau reng rengin atlanin kan han tlan dor dora chuta a mun thlen chia khan kan han in chu ta lui lui china kan chan ji nga trapho pakhat talan om zia ma se atopa chartle ma wanga trap kha chu kan charsa kan sem le vek zel lung oi tak chuan kan hole mai zel bok kapa thing se mem khai chu ka lo thlek vung vung chu lian sang puya chuan min lo en reng chu ni in tu man an ei sak lawang che ka beng pula chuna ron ti sep vir deuh te po ka ang chutia min tingot chu min ti zak chanle tumin ka ang zuaw chu ka pa chuan mam boy hei je shona pa hi thing pui han siam sakro ke pon ka duang a thing se mem khai lai nen chuan in chung lam chu pana anunga lian sang pui na zui ve zata min kalpe rual chuan min nui deuh suk suk pa chuan ka hretlat boite a pom chung chuan ka zui lut ve ngal zata in chung kan lu fel chuan kan nu shon po chau kalama chuan alo thu wang to nang ni pu tu hi jing jinga in lo in shoi chuak da ya iti dam lo le zwal mai anga sin kapa mela mural chuan alo ti ngala kapa chuan a thing se mem khai le kang se upa chuan hei ati toi tak anga veo lo mi klema akhoro hun te nga ve tur chewa lom leinen in ei dona ni mai tia a chan chuan chol de tin anung lama ding chu a thleka
Jason apa chu te mial che chuan zing a te email kan mu lo thuro thunna ko mu pa chuan alo ti le ngal sok soka thing se mem chungchang po chu soizom to lo chuan ti dang chuan soizui ta ngal bora Jason adam lo enge an zel ti sha tu ma lokal le thil dang soipui tur chewa lokal kani pa boka a thi chuan kapom na tang chuan Jason a chu chukthla in apa kapkara chuan awa in zeblut ngal zala khabwai po katum lo apa ni na angin athalel vianga ka ngai tikhan lo ti ru thingpui ka wasia mange tin chaukalam chu kapan san talom da ya doka na chuan no chu ka da flash a thingpui siam sa chu ka thli chuak le nga zara tre a chuan rem tha in thut pin dan lampan chuan ka choi phei le a dokan lo oma chuan khatin a me tur changnen chuan ka chhop tel boka aizol lama chuan naktu karin sangi tinen in chuka ngai itiami kapana ti chuan an sira chuan thu in pakhatina chan hun chu kalo ngai chang veran o kanin soifel to chu ani to maya kanuina tu pa mu ve chak to thu asoya chutin kapa po ani tho in nei ma a voi khatal chu cho ya som turin min ti a re min ti chuan tin ka ron dil cheu a ti chuan min ron mel pa zewa alo kal chan po chu ka chiang ta viau mai a keini lama chuan rem lo na om hlei nem rin sangi thu kha ni mai keini anu le pa chuan inu le pa ti nena an lo in polok na te nianga a thaviau chuan kan sia kapana ti chuan engkim a thua soifel vek to chu ni ma se ama anga thil thlen le chu kalo lau ru viau thung mamboi engei ngai dan kalam hoya kapai na ron ti chuan chandan tur mai ka shelo in nei tur thawin ya Jason tan po api le pu lo nel ma chakte po thania kanu shon chon lo ti vele a chuta ka chan na ngak thup chuan kalam chuan lo hoi veka min ti zam zo le vek mai anu zin liang Jason na lo ti ve boka min lo nor sek ama anga thil thleng tur a om don lo ni chuan rem lo na em a om lo ti chuan ka changa ma se aruk tak chuan ka phur na le phur lo na chu a in zat reng anu kha chu kanel thei mai anga apa mul kha kanel lo aro rum si atong ka ma toy fek box si nila har don ria win ka sia ani chuan nak tu zinga chuak turin kaloring don ya ni khat ba kan chan don lawa thom na in ken vak po ngai lawang lian sang puya na thi le chuan yes apa ina kan kal don Jason na chuan phur zetin alo ti zom le ngal sata arwala zawa ka mu lo wang chuan ka zot le a khonge zawa tia ka zo chuan del hlum sa ei turin alamu tia min chan na chu kan nuye zangal a thiam pa chungchang min chan dan ti top chu sia se chuan anin hial le shim a soitu la chu anui du thak lo le ngala a thu tak em a kalo nui po chuan min en runa keila chu kan nuye za tel mai boxi awaza om ve soisual ka nei mi a ti le po chuan a mi ta la son chuang lo min la en run tho isoi omang lu tuka sia se chuan alom lawang ti chuan ka soizom le a ani naktuk chuan alo tel ve do nem tia ka zo chuan tel lawang heta ti tura la om nol sia lo ti fel sela a thazokin ka ring kan om re don chuang lawa tia min chan chuan o ti nan ka lo bu zawa e rong bol chop te kan ngai ve sia ti na thut na chu a tho sana kawa ho phei phutange zanlama kan lo lang le jok don ya keima lam ron en le chuan a soizom le a voin chu na lo kal lo mai ro ti tura om chuang lawa Jason na aladam tha chiang lo e mai ti chuan min shil le a va thlar o kanu shon chuan lo ti in a motor da na thleng chuan Jason na nen chuan kan thla a ani apa bai local le ro ti te chuan ka fa pai na cha zui ve mol mola pakhat la chuan zana ka lo leng le ang chuna chuan na ka tho ve phutanga ya ti chuan tha takin a shil zuya atan liam thleng chuan kan en zuya in chung kan lu le chuan ka pa in enge momin shila in chu thlak tak ro chuan ini te ina zok thleng le ula ini te ina tangin chu e hin in pheidon ya in le in nei lawa mo anga va che ta riango ta chi lawang ini te po kan shil nga lo lo nge tin a phone ki kor iptia a lai chu a phor chuak nga zata anin biak zuina thom po chu ring thata kani a tu zok nge signal nei thalo po ka she thiam lo ka tongi she thayem anin ti ton ve ve a leika puya son signal tha ti chuan kan shonin lo thil ve boka leika pui lampan chuan a chuak zui ta ngala
rin sang kan pin dan lama min lo zui thalok te kanu shonin min hui zeu pa ti chuan Jason anen chuan kan zui chuaka kapa te pin dan hi in hnuai lama omani awangin pon chua in sir lam pan thla ka ngai thina fur lai phei chuan kong anal nen tluk pala hlo om thin khop mai ka fa pa nen chuan anunga chuan kan zui thladat tata pin dan chung kan lu chuan lo thuru ti pa chuan a khum lam chu a ko ka eng thil nge motia tum le ti sha tum chuan a chetla chu kalo en ve renga Jason ala chu khoma mu in ka phone atang game salo khel le char char to karen omna ala rei lo nen ka charge ve chawa a full manin ka ring lo eng tik lai nge ka phone lo phoi po ka shelo hei ente ti pa chuan an thom no khaina almera chunga tang chuan chimoi de waron phor chuaka kabula ron thu in chiang jok chuan min en tir le a ka en chian nak chuan rang ka chak thi lo ni thil thara neya min en tir ve do ne moni ma se a om dan vel chu min pek tum ang riawin ka sia kabula chuan ron thu thla in a thil soi tum chu kalo ngai chang rana thil ro pui ta khan pek tur che ka nei lawa kha he hi ta tur ti pa chuan ka kutaron me belin a soi zom le kanin nei do na ipa in min le sak khan ya ti hian nangin I chom don ya mi ti angin a tha han ti sak mai tur che ka nei lawa min pom sak sha mang che o a ti chuan in thla shun na o ka shetela thil pek min pek atum ti po karin da na dik che kanu tak ni lo mala kanu in min kalsan nuwa tanga min en kol na zong zong hi ke chuan thil pe ka zonga ro pui ber ka tia sin aba ka du bel reng reng lo ka ko ta thi chu en chuan hei po hi ti du kherani ka pa in thin lung taka apek chen ya ke ina lo chan ve ngot chu a chi do na mi in thla shung deuh chuan kalo ti le ta in thla shun na tur om lo ilaka kalo om dan thin zong zong te wang khan ke in thiam thei ngai lowa min ngai dam mai thei po ka in be sei lowa ma se nang chuan min ngai dam na thu min shila khamini tang khan ka fanu ka shin ang mai in ka thin lung hian a pom ngal chia inu ne na tanga thil pe ki don anga ngai la ang che atia amit meng le om dana chuan a fanu shin ang chia min en to zia polang a thil pek po pom tura min du zia atong kam tina tang chuna shet thei kalak sakang che ma se thil pakhat kanu ang khan min kalsan ve lola rei tak shi sew na nen min dam pui tur che in ka du ve thungang ka fa panen kanom lo nu pon ka pa tha takin min en kol sakla chuan mon sanga laka po iril ru ti ha to lo bukla be se na nung nei chungin malam pani tum don ya tin ka thiamang tok chuan ka shil zui mol mola chutia kan ti ti mol mol lai chuan in chung lama tang chuan ka pa in min ron kau lang langa pona chuan chhuakin min lo kau na lam chu ka hoi chawa tukvera chuan alo dak chhuaka min mu chuan pindan lama khan engein ti renga tuk thran eite po hun to viawanya ron chho to te u ti chu a soi zui ngala ka chan ma chuan pindan chung lama om kanu shan chuan ril ta mi ni thiman lawang ti ro ti chuan min lo shil chuta Jason ala chu apu o schedule chuan ngoi rengin in chung lama chuan a chawa akota ka phone po chu ala hum pa reng kan lo chawani mai kha boitia poron chaw kati chuan min chang to lawin apil zui ngal thoya Jason a amungal zatani karing tuk chuan kan nei zo chuan kan shon nen bazar lama chu me vel lei turin kan in zui chuaka Jason ale apu ero in lama an lawin om thunga Jason kan shwai tel lo chu kalpo asot du khop mai kan kaldon khan min nge na tum zet na chu apu in a thlem thei ta hlawa ati zia tak tak ni lo se chuan kan kalmuang le khopang kan thlen meu chuan chu me leya bazar po an lawin sut pel suaw suawa karin ai de in voin chu an thanem kanu shon chuan an chu me zorvel khlek kwal dan dan pa chuan ati a in rin ni la ni si lawa ama khop mai kati ve mai lo lama an na vel lak tura om ri lawa chu wangte pon yang ti pa chuan ama an tram chu le kangin a thlek kwala til khathi engzat nge in ti chuan a zota azwar tu no in aman zat vela shil chuan tau chu ati ru ve reng ti chu ka sia ma se a lei ta tho poisa anin pek fel chung chuan kan hnung lama tang chuan ka mingin min ron kawa chang mai lo chuan min kauna lam chu ka le hoi wata uso ma te nol chu khoila mangi in khal chwa do na tia ka biak ma sak chuan na thila wanga aizol lama a chok tur tho chu min shila chuta pasal ka nei mai tur po chu min han fiam pa zewa kalo nui toi tak thung ama athil min ti tir po kha achan chu alo lang mai alom ati le kher chu kanui to lo chiang khop mai
ka zak ro chung to zok chang lo chuan le lam chu hoisan mai ka tuma ka fiam ve che ni kha kan chang to si lo chia I man te chu min eitir ve ta lang chu thu tak deuh zo ka ati le ta ka chuan ka chang ve le ta chawa ke ve te lul mani ei du ve te chuan ei don ya ti chuan tha deuhin kanin thla so makha khonge kaldona kanu shon chon kasira tang chon alo ti a aizol lama akal tur thu vel chu shilpa in lampan chuan kanin zui ho a kan ho lam chu kan bor to ema wangin rekso lo tlan chu pharin in lam kan pana in kan then chuan alo re khop mai an pu tu chuan thu thlenga chuan lo mu zalin apu zok la chu alo nar na sangang mai an lo in timu ve nge ni turani ipa mu hil he chu abeng cheng thenia chauka lampan pa chuan kanu shon na ti zuya kan chu me level po do kana chuan ka phora fridge chuan ka khung thapa ngal mul boka an tram erot lai lama tlak turani wangin khung lo chuan then fai turin ka daria vok sarep kha kangla bai chu karon siam don ya kanui na ron ti chuan fridge vok sarep omsa chu kala chuak ngala vur tlangin alo ti khal man ve kani kha ron thlek pa chuan ati le a chotola chuan tuida in ka chiari ta top e rong bol man mo ngai chuang lawa kan ei tlem thawa muang changin tiro aron ti le a in thlak tur chuan in na chuak zui ngal sata chauka lama ka thom ri vel chu sia in jeishon na chuan min lo aw ngal chula ka an tram then lai po chu ka dari top heta ka om ti pa chuan ka om na tang chuan ka thlek phaya min mural chuan kalam panin alo phei ngal sata chu ti lai chuan thut mun remin apu mu po chu alo tho ve me ka kabul alo thlen chuan anu karila tram ati ngala luk o ti pa chuan dokan kilin ka thut rem tir ma sa a bazara tang khan rice kalo hon chi a yei don ya ma se kan tilum ma sa photang rei lo te lo ngak luk ro ti chuan ka shil le a rice fun chu fridge tang chuan ka phor chhuaka thir bela chuan bunin ge sa chuan ka chuan lum sak ngal wata plate ka bun sak mol lai chuan kapa chu chawkala ma chuan aron lut ve chi a ilak lo chuan thingpui khamin han siam ve te alo ti chuan laklo lawe ka pe ngal ani mai ti chuan ka lo chang wata atupa bula a thut le rwal chuan zana kan meng rei dun don ani hi ti chuan a soi le a chan ka tum mek lai chuan anu zana apa local don tiro tin je shona chuan min zot le ria kalang tia ka chana chu a mel lan dana chuan a lo ma kim tlat lo ka rice chop sak chu a en ngora a fian kin lai chuan a thai lit kwal seka e tharo je chon ka ti po chuan a ngai sak du thak lo ka pa chuan apa ngai ve ni hi she thiam ro phone call in biak tir lok maila a har sa chuang hleinem atupa thlawang haude ureu chung chuan alo ti ngal thuaya afan boi thlak tak pindan lama ka charge te asin ti chuan chhuan lam chu ka siam de ri la ka har sa chuang hleinem ka tu palung dam na tur zon ngai lom ati deuh tlat dik tak chuan a boi lai ani ang ti te ka hlo wang ania ka ti chuan a boi bik em nang a fa pa mi wina biak du te chuan a thi le zela chuan lam han siamin omzia nei vak don lawa ka hria ta wangin kan nu fa pindan lam pan chuan ka kala ka let le chuan phone loudspeaker on chung chuan ka biak tira anin biak ta ka chuan jeishona mail po a hlim le sar to ke anu meu pona amut fu lawa ka ti hlim zo lo hi apa hian secondary lo te a ti dang lam thei tlata chu chuan apa thlak lel zia le angai zia ti chiang viau mai tui khoina lama chuan kan tram then sa sil mol pa chuan anin biak na chu ka ngai thla ve renga ka fa pa chuan apa bula amu mang chung chang vela shil ni om takani li lama mi chu afa pathu soya wang chuan alo phur khop mai chuti lai chuan ka pain kanu shona mu mai lo wangin Mizo ta in noi lama an pindan lama a om thu ka shila ka zuk en lo ka nge tin in noi lama chuan a chuk zuya ka pa chuan hu chuan je shona te pa fa in bia chu ka han ngai thali a an lo soi thui mel to khop mai tungi a ming kan tiang reng chu le lama mi chuan a zota apa naw mai chia ka nei chuan Jasmine anianga mi pa ni chuan tiger kan tiang a ti mau mai ka lo nui pui hak le lama mi chuan a fa patong kam chu alo nui pui ve ka rin nen a nui pui mi alo thu tak deuh chuan zo na chu a zo bel jok zela boya tiger ti ming putir chu ti ngei du a tia zo le chuan imo apa tiger de chu an chaka mi inan hlawa chu tiang chu kanaw ni ve se ka du a au ka ni huna chuan ka vek ren thei don lawa chu wang chuan tiger ani chuan mi inan hlau don alom ti chuan a shil fia ve neu newa
aril ru thiang hlim zia alang chiang viau bok afa pachan na angai thlak nu chuan le lama mi chu anui ve ta suka boya katiet lai ang chei ni ti chuak sepin a soizom le a zana chuan ka local don ya anu po khalo shilla chuan aizola ipi na beve du chia zana ka local huna inin bedon ya tia shille chuan thu oi tak chuan alo pom ve maya zana chuan ka lo ngak char char don che tin anin biak na chu an met top zui du na an tram le voksa ka siam zo chuan bai chi asia mangai to a ma se kanu khan ka lo sia manga ti kha ka sherenga pindana tanga ron chuak mei bok si lawa lo nga chuan kan tlai zo le vek donin ka sia siam nga lo lo mai chu a thata zokin ka shebok bai te chu ka siam thiam ve thawa tun lai tong kam takin pasal zon na bai te chu ka nei ve lom tiril ru chung chuan ka khile suk ei rong te ka bol zo meu chuan zan re kan lo nei le thuak to a kapa chuan chung in khom na nei masak phota ti wangin ei ngal mai lo chuan kan ei tur te chu kapa chuan tong trai na nen chuan a hlana tong trai na te kan man zo nu chuan zan re ei tur chuan chaukalama chuan kan in zui phei ta sang sang hloma zan ra kan ei mol mol lai chuan kapa in tukin lama kani te nu pa ne na anin biak na vel chu a soi pa mol mola a thu soi top lama chuan ini te nu pa in kan ina tang pasal nei ro se antia ti chu asoya ama lam en chuan engtin ngei chan kalo ti vat in boy lu tukang ba ka apa kala dam ve renga thil ti chi po ni lo tin ka changa ma se kha an phal lo na sakhop mai aron soi zui le zel na a chuan mi sang po kan ni lawa anu ang thau kania ba ka hilama to lo ma ula alo seilen na aizo la tang nge hian nei se la ka du'a anu kani na angle anu ta na ka ti sak thei nu nung bera pom mai ro ini chuan a ti thlata a soizom le mai do ni mo ka ti lai chuan nawa an tram tui ka chhop chu a hop le ria a thu soi le tur chu ka lo ngai chang ve ran thung ngai dan siam mai po chu har takani chung kwa in kan lo soi ho ve reng reng photange tin thu kan ti top ria zanin hian thu chiang jok po sha tan du mel a ti le ta ka chuan ngai dan han siam thiam mai chu har chu ka ti ve tlat aizol hi ka pian seilen na kanu dam lai tang to a chung kwa kan lo in beng bel na mun lo ni to ma sela khuta tanga pasal han nei ngot chu thil ti chia ka ngai lo kani te po mi sang lu to kan ni lo ti po ka sia kapa u naw no nia kanu fa hian kanu om lo nu tangin min ngai to azwal sau ti po ka sia kapa la dam ve renga kapa chen na mun nge tanga pasal nei chu a thazokin ka shebok heta tanga i nei lo ten ba ka i pa la dama thil ti dan tur ani ngai zok kanu chona lo ti zui ve boka abula thu kapa chu amel pa zok bok chuta jason a chuan anu an tam ka du le tin steel plate an tam ka chhop chu aron ko ka i thial som chiang em tia ka zo chuan tin alu bungat a thlenga ka da sak nu chuan chu po ai to lo an tam ringot chu ai ta tluk tluk ani chu an tam du dan em hi amak zok eng ti kong zong pon siamila ka ti thak te ni lo chuan tui ti takina ei thei zela apu chuan no pang dang ang lo takin mom sama e na salawa thlai na le chu du em a ka tu pa hi chu ka du nia ti chuan a fak zui lo ma chu ta ron soizom le in ini te chu aizolin thlen thla khuna mai chana shilla phone atanga thil in shil he chu ani lo dewa don sona ol thin ati chuan shil turai ti chu soi reng ta che kanu chon chu alo man mo le viau to ka soidon renga lom le o khatin lo man mo viau thin lo te ti chuan anin khap le ria no pang in nyal te po an ang ka ti nui te po an ti za zok lek lek kapa chu ron tong chun zom le in heta man kanin hla nga ini te ina tangin inin shwai don ya chuti chuan a le lam ve ve tan po kan lunga dam zo ka nga a tha zo kang ini te po chu tiang chuan ni shil don ya ati chuan kapa rem ruat dan chu kalo pom khop mai le lama kani tin an ina tanga pasal nei turin min lo du ve boxi a chutia kapa in rem ruat na fel taka nei thei chu a le lam ve ve tan po a that zo karing kani te lampon an pom thiam ve mai chu karing bok zanra te kan e kham fel nu chuan thut pin dan lama kan vai chuan tv anin kan thu thapa akha tokin ka fa pa chuan apa lo thleng trep to em ti chu min zot seka anga khlel to lu tuk chu kamanga tiang zok hial keipon ka nga khlel ve thau ti min shat pui se chuan anu hi min zot bik lo to pang jason engtin nge ka shat bi ka nga alo thleng ve mayang
tia ka shil lai mek chuan kong khar pon lama mihring in be sur sur ri chu ka hria a rei vak lawa kan kong ka po an ron kik zui zom zata lo lut tur chuan ka chang zuya jason an apa mela mu ral chuan yes apa ti pa chuan kong khar lampanin atlan phei ngala apa chuan lo pom ngal thwai bok anung lama chuan zawa chuan lo zui lut ve satin jason a chu apa i wangai tom ve a ti chuan anin bezuya thut pin dan lampan pa chuan zawa chuan eng tin tin emo a chei rak ngal teng tunga kanu le pa in lian sang pu le zawa melan mu ral chuan thut na chu an lo ko mu ngal thwaya chung ko ti ti kan ti boy em lawang chu mo an thut fel rola zawa na ti chuan ti boy lawe tv kan lo en mai mai lom tin ka pa chu na lo chang zui wata naktuk chu da reng za ta nge chhoin ti alexa lam en chuan kanu chuan a zot ve le a dar nga chwa ka lo ril ruk pui dewa ati ve maya ma se zawa zok chuan awa ma ve ka thla ve man don lo chewani chu alo ti zom sat chu ta lian sang pu ya chuan del hlum sa e chin tan chuan min mu man lawang tin a thiam pa chu alo nial ve le a zawa chu alom vak lo aniang atum zui deuh bura no pang ti tau te po a ang ka ti nui te po ati za don don trong to lo tur chuan lian sang pu ya chu kamit mei chuan ka va khap zuya ani la chuan min lo en thadu lo anui suk du chawani chu a thiam pa ti tau po chu angai sak zui du mi alo le ngal nang ni pani hi inin ngai hle mai an pani mel ton pa chuan ka pai na ti a jason a chuan zawa tum deuh bar chu awa thlek le thina akha tokin azaka awa dek sak le zeu thin chuta ani la chu anui thadu mi alo le ngal ma se aruk tak chuan za ti ru ve reng ti chu a eu zok dana chuan a hriat veo kapa zo na po chu an chang lo ve ve a kapa te ngai a that lo pha chu ka hlau khop mai an pania an lo le na pianga anin hial zia thin hi mak chu ka ti ru ve reng ma se pon lama huin anin po le veo le sia hemi ti pani in kar hi mak tak ani ka mu thiam dan ber chuan thian in ngai tak ma se in hial pe deuh in kom thla chuang mi a si lo ang hi ni no pang in ko man ang ka ti chutia kan ngoi tak thap chuan ti ti dang chu kanu chana ron rol wata tun lai na lama an tluan le tluan lo thu te chu zota lian sang pu zok chuan thatakin lo chang ve zela an soi chho mek lai chuan thingpui lum sak turin chaukalam chu ka pansan ta daya ti dan ngai te bukin flash a thingpui siam sa kan da chu ka thli chuaka tun tum chu a hang an du deuh veka wangin kurte nen chuan ka chop saka ilum tui khop mai mo thar tur nge nge zawa chuan alim ri khol pa ti chuan nang berina tui ti te chuan a tha ni mai tin ka lo chang ve maya alung oilo na po tlem chuan a zia ve deuh chuan ka hria lowa kan thlai thar theu te hi chu chung ko tin te tan chuan in ana tlak tak tak a om lo kan thalai tam jok te le khathiam tam tak na mulawan tama an khongai thlak jok ma se tu na I company ron dina wangin boina za ve chu I ron sut kian sakani ringota lom I chunga hian kan khomi te lom zia hi len chhuana vela po an ti ti tui ber polin hialang chu tin ka pa chuan a fak zui deuh lama amak pa tur chu a chhuan mel khop mai thana anin fak lom ngai lo a za thlak bul kan tran chawa enge kan an zel don ti po hria talani hleinem ma se thalai tam jok boina ka lo chok ve thei chu hria ta nuamin a lomom khop mai nui sen sen pa chuan a ti a zawa chuan chhuan mel takin ka thiam pa hi chu ati to na lama chuan bur chot chi hi ni ve a hlotling em emang ti chuan a lo soi ve le a kha jason na chu amu hil der ani kha kanui na ti chuan apa om ngeng ba min amal chunga chuan amu hil siai sia ya kamal chunga mutir tura ka shel chuan ti hara lo mel khop mai dim deuh chuan kamal chunga chuan a ron mutira abianga chuan chu zuin a chala chuan a fop pa zewa fa parang ka chak tur ani hi ti chuan zoi te na soi deuh su thuta mai lo chuan ti ti lakal tuang viau na chu naktu jing chwa ma kan ngai sia kan va ho phei pot don em moni a thiam pa mel zok chuan ati a zin tur te ni lo ulang chuanin leng ve reng ri ula apoi lo sin ma se jing chwa ma in ngai sia kan chel lo mayang cheu ti in ka pa chuan lo chang zui wata in lo ho chho le huna chuan in than dunin chote in ron ei don ya ti in kanu chuan lo som chhun zom ve le a ni e kan tum don ya ti pa chuan kalama ron hoi le a kanin siam fel to le to lo thu te chu min zot le a kanin pe fel vek to thu chuan ka lo changa a tha chu zinga ka ron lam don cheu nia ti se pina kai deuh suk
an chen na lampan chuan zawanen chuan an in zui chuak nga la kongka an pel thleng chuan kalo en zui vongvonga an kal chuak chia chu karuak huain ka sia kim lo deuh riawin ka in hretlat peka ama ai na sama in ka ngai zui ngal vengvenga kan nu falaka hu hanga lo nga to zia chu soifia thiam phak ba ka ni keima angat phei chuan nga to takani khang kan hun liam to a thil thleng to te le kanin ton dan zong zong ngai to le chuan tun din mun hi ke chuan kan thlen thei ka in ring ngai mi alawa ma se alo ni mi alo har sat na tam tak kapala mani in rin tok na nei lo chang la ka nga van nei na po kalam tang lo hial to in ka in she thin bok ma se ani ne na kanin ton nu tang hian ka boina te chu lak ken sak ka ni a kanin kar fel lo zong zong po chu ama hian a ching fel vek zel mi pa ka ton to a ka hmangai ma sak berala ni bok kalsan lo turin adam chen aya tam dam ve nge chu ka du ni tuna chuan ma chhop nei in chung ko thar din turin kanin puwa cha me ka atua te mai kan ma chhop te chuan phur na min pe a kan malam pan na kunga hian hlim na tam takin min zui zel sela ti chu ka dum chuna ni kazan mudona ka tong trai na ka dil tel fo thina ni bok khati zong kha chapter 15 alo ni le ta he thon thu hi zia lai ni wangin kan top rual theidon lova I kan nga chungin story thar karon ti chuak dona min lo like ka min lo share saka comment te min lo ti sak le turin karon ngen chewani e